American Airlines sa chuang passenger mi za somli te chu an Thlawhna chhuah atanga mini som panga ve lek liam ta chuan passenger te chuan Thlawhna chu airport atangin a thlawk chhuak to nge ya ma se a thlawk sang theilo ani ti an hria a passenger te thlaphang taka anom mek lai chuan pilot chuan bel aron tiri tatlat mai September ni somni pakhat sang ni panga California Burbank atang chuan American Airlines JetBlue flight 292 chu chonhu dar thum vela chuan thlawk chuak turin a ring thlap to a dar thum le mini som panga chuan Los Angeles atangin New York pan tur an ni a engkim chu thlawk chuak thei turin an ruam man filta a passenger mi za somli te chu an thu fil thlap to a an bungrua te po an da fil thlap to ani an langa ber chu control tower atanga signal ron pek che ani to mai dar thum le mini som panga chu alorita tuna chuan thlawk chuak turin captain Scott Burke chu control tower atang chuan green signal chu apetoa signal apek atanga minute ni nuwa Thlawhna chuan Burbank airport chu an thlo chhuah santa a pilot le achunga chuang passenger te chuan he van duaina hi a thleng don ti tu man an chedir si lo tuna chuan an thlo chhuah atangin mini som panga lai chu alo liam ta passenger te chuan Thlawhna chu tumdang angin a thlawk sang lo di in an hria a chutia passenger ten an ngai to lai mek chuan captain chuan Thlawhna a khol chiang lo om thu aron puang tatlat mai passenger te chu an phili boy ta veka a thenin engine anung lo aniang a thenin a chi engine a chiang lo aniang ti in ngai dan sang soin an phili boy ta nuaya ma se an ngai dan a in arab thlak ani ti an shedir si lo tuna chuan an thlo chhuana atanga mini somthum ve lai aliam to a ma se California chunga chuan an la thlok ta ringa pairo chu voi ni na tan thu aron puang le ta landing gear a chuan signal aron pek reng thu asoya a chan la a shedir si lo landing gear Thlawhna tumna atan poimo tak mai chu engwanga signal ron pereng nge ti a hrethiam lo hle a landing gear awanga Thlawhna thlawk sang theilo kha alo ni renga captain Scorper chuan engti taka poimo nge ni hria chian tumin angai to a chumi hria theina tur chuan captain chuan Long Beach airport lama chuan a in hera aniam thiang berin airport bula chuan a thloka Long Beach airport control tower chuan landing gear chu min an lo en saka ake chu 90 degree lai in herin an hmua until mu atang chuan Thlawhna chu atum theidon lo ni in an hreta a atum ri ani chuan har sana lian tham tak an tok don ni in an hria a he thu hi control tower lam chuan captain score ba kan hena an hria tirwata Long Beach local news channel pon 292 gear chu an camera idan lo la fu ve a news a chuan adar chak le a America news channel a po live chuan an chwa chuai ya Thlawhna chuang passenger te pon an thut mun theva train live chu an lo clear ve thapa tuna chuan an thlo chwa train mi somnga lai alo liam ta California chunga chuan an la thlok renga landing gear chu siam thatan kong om si lo siam thalawa an tum ri ani vai chuan kang me a chuak theitlat kang me a chwa chuan fuel tank a kan theina chan sa sang hle a tuna an fuel tank a tui al the an phurza 3 liter sing kha sang li lai ni tur ngai ani aum zia chu tuna hian jet fuel tank hi family car som pani ang vela ritani a chumi nen chuan lo tum ri ta ang ni se kang me a chwa lo chuan voi le khata Thlawhna chu akan theina chan sa sang hle ma se captain Scott chu alo fing hlawa Thlawhna tum main fuel tank chu ti ruak turin Thlawhna chu tui fin ria chunga chuan dar kar thum lai a thloka tuna chuan dar kar chan ve vel lek thlok thei tur fuel tank a chuan a om to a Thlawhna 292 le passenger za somli te ta na hun poimo ber chu alo thleng ta captain chu Thlawhna Los Angeles airport a tum turin in bua sei ta a
Los Angeles Airport hi an hnai per ani a captain chuan Los Angeles Airport control tower lam chu avabia engpo thing se engkim lo in reti turin acha a captain chuan a chhunga chuang passenger ten life an lo en chu ati top sak veka a chhunga chuang te ta na hundu omlo tak chu alo thleng ta JetBlue 292 chu Los Angeles Airport a chuan tum turin control tower lam chuan thuan peta chan chuan ha thok turin engkim an ruam han fel sa veka kang thel motor atanga ambulance thlengin anin ready veka Thlawhna ron tum tur chuan control tower lam chuan green signal an peta captain chuan passenger te chu kun vek turin ati a hetia an kun hian engemaw chen an him tur angai ani hetiang hi brace position ti nan soi thin tuna chuan Thlawhna chu airport runway thleng to a captain chuan Thlawhna hnung lampang ke chawin thui tak atlan puya aspi ta tin hiam tel tela ti chuan a ke hmalampang chu ti tla kalo hunta rinange in landing gear chu alna sa hle a chhunga chuang passenger te pon me allo chuak chu a chhunga tang pon lum an ti man hle van nei thlak takin toite an tlan hnu chuan Thlawhna chu him takin an ti ding theita a he hun hi a chhunga chuang te le lai fa lo thlir reng tu mi pui te tan thok wai na ni passenger te chu amal te in an chuk tir veka a ke hmalam chu a chan ve lai alo hru tral ani investigation atanga an share le dan chuan front landing gear a chuan lok pakhat a awm awangin a vir tur chu alo dang tatlata an thlo chu atanga rei lo te a landing gear chu 90 degree a in her ngal di in an shia pilot fin wang liao lavin passenger te chu hliam le na tuar om lovin dam takin an chuak vek theita ani